Mizo Global TV channel Milo Clear Sap Tu Zong Zong Te Chibai Vek Ule Vo in March ni som parit kong sang ni som ni paru nilai ni kan lo thleng le tarang maya Kovel Chanchin Thar breaking news langsar zual te tun darkar rei lo te chung khan Iran sarkar chief le wartime leader ni bo Ali Larijani chu Israel te airstrike athi ti Iran sarkar chuan aron nem net le tange nge ani Larijani hi vo in March ni som parit hian Tehran khopuya vuiliam ani a hemi rol hian Iran chuan phubalak na masaberatan Tel Aviv khopui chu Cluster missile mangin abayle ani Israel Haramat Gan district missile hian in pakhat afua wangin mi pahni an thi ti David Adam chuan anron nem heta boruak hi avor top thleng meka khovel hroi tu te chuan total war in do pui a chua mai an hlau tol hle ani in do na hi Iran le Israel in karcho ani tolawa vo in khan UAE United Arab Emirates le Kuwait air defense te chu an active le a Iran atanga drone le rocket lo thok chuak te chu an lo kap thazut zut maya UAE thunai tu te chuan an ram himna khoi chetu te apiang chuna sataka an chan let zel tur thuan soibokani heta thil nai tom deuh chu Strait of Hormuz boruak hi ani a India ram long vessels somni pani zet chu he hmuna hian an tang khang mek ani ma se India sarkar chuan an him thu a soi thunga President Donald Trump an Hormuz hi a in hong tur ani ti in ram hrang hrang sipai te long tir turin a hrila hemi wang hian tuipui lama po in baina a chuak tre to ni in BBC le Al Jazeera English te chuan an tar lang bok voin zing lamdar thum am vel khan Israel sipai te chuan Lebanon tar khopui chu nasataka an beile don awangin mipui te chu chuak turin an hriat tira Al Jazeera chuan UAE a Fujairah oil zone drone awangin meipui a al thu le Pakistan mi pakhatin athi pha thu atar lang boka France 24 le The Guardian chuan tui al theiman asan le thut awangin Scandinavian airline SAS chuan April thachunga an thlona thlok tur flight sangkhat zet an cancel ani France 24 chuan Middle East in dona wang hian khovel puma ambung ruwa le tui al theiman asan thu an tar lang bo CNN International le NDTV English ten an tar lan danin vo in zing lamdar nga Eastern Time vel khan Iraq khopui boda a US embassy chu rocket le drone mga bay ani a liam tur ero an la omlo NDTV chuan West Asia buaina wanga Indian Oil Company tadin mon ader thong tile India in Myanmar Power Project Children River anga event thu a report tel bok khovel boruak hi asan zel wangin mipui te kan film khur ngai hle ani Mizo Global TV channel a hian chanchin thar dang kaom le ve le ran update le ani dona khongain min lo subscribe min lo like sak ve theu don nia chanchin thar dang nen kanin hule theu don nia